Vawiinah zpm General Headquarters-a party chhung inkhawm hun hman a ni a, thusawitu Pu RD Lalrammawia, General Secretary chuan ram rorelna a Pathian ram tun din chu an tum a nih thu a sawi. Pu RD Lalrammawia chuan zpm hian kan sorkar hun a tih ngei tum pawimawh tak tak pasarih kan nei a, chungte chu ram rorelna a Pathian ram tun din, sorkar kalphung thar mipui sorkar siam, ram hnam leh sakhaw himna tura beih, Politics khelh dan thianghlim lantir, rorelna dik a awm theihna tura beih, collective leadership lantir leh Zofate rorelna pakhat hnuaia dah tura beih tih te hi a ni. Heng zpm thil tum pasarih te hian khaikhawmtu a nei ve a, chu chu ram rorelna a Pathian ram tundin tih hi a ni. Ram rorelna a Pathian ram tundin chu kalphung thar leh mipui sorkar chu a ni nghal a, chu tho chu ram, hnam leh sakhaw himna tur pawh a ni a ti. Vawiin chhung inkhawm hi Pu Rosiam hnunah Upa Committee President zpm General Headquarters in a kai hruai a, Rev. H. Vanlalchhana Salem Vegin hunserh hmangin Pu C. Laltanpuia Treasurer zpm General Headquarters chuan zpm zawm thar te Pu K. Hrangzuala mnf Ex DCO, Pu Zatchunga Ngente Joint Secretary mnf General Headquarters, Doctor Lalsawmliana Zotlang leh Pu C. Lalenga Chaltlang, Sira Film Production Founder and Producer te lawmluh an ni.